Sialsa hi mahni chauh a ei kan duh lo a hetlai khuaah hian chuvang chuan kan thenawm a ui an thlun thin hi ka va hmu a kan hmu a chuanin hei kan kan share ve a ni maw kan sem ve a ni sialsa hei tui ti takin a ni pawn a ei ve hei uite i ei tui em umm a ei tui a nih ka ring awle tui khawp mai. Hei vawiin chu thlan laihna ah kan kal dawn a, mawi mawi pawh hei scooty an khalh tir a nih hi. He lak rem rem hle mai tlangval a phur dawn tlangval in a scooty khalh tir a. Chuanin ah thlan kan va lai ang e. Thlan mual chu kan thleng a hei. Chuanin saw lamah sawn an kal a, zui ve dawn a ni. Ka lang aw. Hei thlan lai ho pawn tam khawp mai an thahnem khawp mai. Zanah te an tlai var a. Chuan an thlan laihna an kal ve dawn a ni. Kula khawn. Kula khawn an awm a ni. Hei an lo tam khawp mai a an lo thahnem khawp mai a thlan lai tu te chu laih kan tum ve thin dawn a ni an phal tak ang chu maw. Thlan chu hei an lai zo ta a chuanin ruang la turin an kal dawn ta a tlangval thenkhat ho. Hetlai mawi mawi nen kan tawiawm ve a ni keini mikhual ka zuk lut ve zuai zuai kha. Hei thlan an chei a chei mawi khawp mai. Thlan an chei mawi khawp mai hei. Tian an rawn vui tan a chuanin keini thlan lai ho in an lo nghak a ni tiang kuang an rawn zawn a a hmaah hian a vui tu tur ten an rawn kal a. Puan dum nen a rawn zawn a ni. Tisawn thlan mawi deuh a an laih kha an chilh leh ta a ni thlan an vur mek a ni saw tisawn. Vawiin chu hei an khuaah high school ten silver jubilee an lawm a tihianin a khawtlangin ruai te an hreh dawn a tlai lamah tihian chhun lamah hian programme an hmang lawk a ka han kal ve chhin a ni ka han chhim ve chhin a ka han awm ve nawn nawng a a school hmun hma pawhin nuam khawp mai hetlai sirah hian mawi mawi nen kan thu dun a hetlai sirah hi inthlahrung deuhin kan thu ve dawn a ni. Ruai ṭheh hmain hei chhun thingpui chawlh an nei a kan nei a kan ti ang e aw hei squash leh chhang an sem a naupang ten an dawh mek a ni tunah hianin tlai lamah ruai kan ṭheh ho mup mup dawn kha khawtlangin ka rawn ti ang a. Hei Sailula khua ruai kan ṭheh dawn mek a, chuan kan intlar ve mek a ni mawi mawi nen hian umm program hlimawm tak chawhma lamah te chawhnu lamah te kan hmang a tlai lamah hei ni chu la sang khawp mai a mahse tlai lamah ah chaw kan ei dawn a ni sawi duh daih a ni em? Chaw kan ei teuh dawn. Yeah nice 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 umm chaw kan ei teuh ang e aw chuan helai kan intlar tan a helamah hian aw. Mizo ina sa kan ngaihsan em em, kan ngaih ropui em em, sial sa, sial, umm, sial sa kan ei dawn a ni maw? Kan ei teuh ang e, chuan ka rawn ti lang zel ang. Hei chaw kan dawh ve dawn mek a, hetlai hi kan ti lang lawk nge, aw hei buh a nia chuan helai hian chaw vel sa vel a lo sem mek a ni. Aw sial sa aw sial sa sial se a tui hian min chawm thei em he a in van ren em em in pek belh dawn lo tihna ami ngaihsan ve mah nak laiin hei ka dil belh a hei min pek belh anih chu aw. Vawksa chu a theih lo tina e theih ma a ruh maw ka suah khat hei video in ka la dat lawk aw tikhan aw pahnih pahnih vek khan mai um tikhan la kim ve hrim hrim ang hei enge e sial ruh aw tunah sial ruh ka la dawn e aw ha sial ruh ka la a chuan hei hi kha vawk kaw chhung ami nge um Aw a ke pawh hei hetlai hi ni mai aw aw vawk thi thun ka la a eee a kaw chhung kha a check kha engtin nge in tih dan in chawm mai nge e aw ka plate ah hian khawngaih in min lo dah aw tikhan a rem deuh hlek in a tui deuh hlek kha ni mai a tak kha chu tam ngai em em lo aw aw hei aw a check a check tui dawn sial check. Hmun kha min lo lak kep ve mai sial tui ti aw khan ei teuh helai salad aw tikhan kan dawh kim ani aw rawn dah dawp mai rawh umm hei kan ei dawn mek a hei chinah kan thleng a kan dawh ho kha kan dawh ang hi ei zawh vek kan tum ang tunah hian maw chuanin mawi mawi nen kan ei teuh ang miss mawi mawi. Yes. Okay. Oh, han ei theuh hi oh, choi tui vek u. Khi sao. Siasa hi mahni chauh a ei kan duh lo a, hetlai khuaah hian chuvang chuan kan thenawm a ui an thlun thin hi ka va hmu a, kan hmu a chuanin hei kan kan share ve a ni maw kan sem ve a ni siasa hei tui ti takin a ni pawn a ei ve. Hei uite i ei tui em? Umm a ei tui nih ka ring awle tui khawp mai. Kan ruai tha te kan puar peng pawng tawh hnu chuanin zakap a haw lah bawk khanin hnam lam kan hre leh dawn a tlai hmunah hianin kan han tan dawn leh ang e chaw kan ei tawh bawk a kan puar peng pawng tawh hlawm bawk a naupang ho pawn lo ni nuaih nuaih mai. Chuanin sero kan inzirtir leh mek a ni. Buhzai zero umm naupang lampang kha sa lah bar kan zirtir a zirtir lai chu a rawn ti lang ta lo mai a tihian hei nakum lamah intihsiak nan te an lo hmang dawn a he lampang tui chang ral lamah hianin theih tawkin kan zirtir a ni zirtirna hun a tlem tawh sia a inzirtir zel phawt ang e.